Primary Department zirlai no pangzong zong te in zawa in chibai vek ole choldim hasa khanin zirlai som pangana sipai ho tu na manale elisa ti kanjira zirlai som paruk na hi ennun na ni wangin weinia kan zirlai tur hi zirlai som pasari na sabeng tung tong thei ti ani Bible chang chia tur hi Numbers bungsom hni pahni chang som hni pahni atanga chang som li pakhat ania zirlai na min ko mu tum chu pathianin ado piang manrua amang thei ti ani weinia kan zirlai zir tur hi Israel faten ai gupta chhuasana kanan ram anpan na kalkonga thil thleng ani Israel ten ai gupta an chhuasan atanga kumsom li anwa vai hnu chuan Moab ram ri an thlenga heti hun laia Moab holal chu Zipori fapa balaka ani Moab ho hi tuifin riat al khochak lam rama oman nia Moab nam hi lotatha anni Israel te dau turin Moab lal balaka chu ain buat saya Israel te hi an tam em awangin ama mai chuan abei ngam lawa lamtanga tan Balaam chu loman tam tak pe ka asoma Balaam hi thupuang dik thei ania an chia alo te chu an chelo inan oma mala soma piang te chu mal somin an om thin ti sia in Israel te chia theinan an chelo turin Moab lal balaka chuan Balaam hi asom ta ani Balaam chu Israel te an chelo turin akala pathianin konglaka vantir kawada chu sabeng tung hian a hmuwa a hlawa kongsira a pen puita a Balaam chuan kongpa ngaya kaltir tumin sabeng tung chu a han hlap thak thaka thuilo te an kal hnu in lalpa vantir kau chu khandai kenga konga ading a hmuwa Balaam ro chuan a hmu ve lawa Balaam chuan sabeng tung chu kal turin a vole thruaya ma se kal du lawin leya abok khup ta zoka a chan chu Balaam a hmu lo konglaya vantir kau a hmu wangani sabeng tung chu abo tlat awang chuan Balaam a thinin a tuar talawa atiangin sabeng tung chu a vole ta a chuti chuan lalpan sabeng tung chu atong tir ta a engkati chenge hetia voi thum zet ni buak tak tun thlenga I chuan phona sabeng tung ka ni lom ni hetiang hian ka tingai chem ni atia ti chuan Balaam a mit chu lalpan ati war saka lalpa vantir kau khandai kenga konga ading chu a hmu a akuna maya leisi na bok khup ta a sabeng tung hian hetiangin bok khup lawin kaltlang tamai se lalpa vantir kau hian Balaam hi ati hlum mai don ani sabeng tung chuan apu nun na achan him sak ta zoka sabeng tung chuan apu hmu theilo konglaya lalpa vantir kau lo ding rem chu a hmu a Israel ho an chelo tura balaka ngen na ti hlotlin chu lalpan a phal lo awangin adang turin vantir kau hi alo omani lalpa pathianin sei tura a pek chau asei don chau chuan kala phala ti chuan Israel te an chelo tura kal angin balakan lo ngai ma se pathianin Israel te an chelo a phal lawa Numbers bungsom hni pahni chang som pahni a chuan chumi te chu an chia ilo turin lawa malka som te an ni atia wangin pathianin aka chu hmanga an chelo a hnekin mal a som ta hlau zawk ani balaka chuan Balaam chu alo hmuin alom hle a Israel te an chia alo chuan an cheloin an om ring tlat ani pathian tan mai cha ma siama ma se pathianin amal som hnam an ni awangin Israel te chu an chelo apal lo ni tumli lai chu Israel te an chelo tura roi ni si khan mal a som ta hlau zawka atir tu balaka tan chuan a huat thlan nge ome ma se Balaam hian pathian he na tanga thu a hmu le lalpan aka thu ada chau lo chu engma a soi thei lo si zia a shila ti chuan balaka nen chuan anin tha then ta ani pathianin an hmui a khoi sak ate chuan pathian he na tanga thu hmu chau kan sei tur ani pathian tharau nei tu te kan mi to awangin kan thian te relin kan soi che tur an hek lo khati zong kha in zirlai nia thuvon pathian chuan thil om lo te meu po hmanrua hmang thei thin ti ani zona te hi kan chia ronge zona pakhatna Moab nam tha tu kha tunge ti ania
achana chu lota ti ani zona panhina Moab ho lal hming kha han soite ti ania achana chu balaka ti ani zona pathumna Moab lalin zol nei aroi hming kha han soite ti ania achana chu Balaama ti ani zona palina sabeng tung khan kong laka engi amu ti ania achana chu lalpa wantir kau ti ani zona pangana Balaaman tumeng zat nge Israel te chunga mal som na thu asoi ti ania achana chu tumli ti ani khati zong kha voinia kan zirlai zir tur te chu nia kan zirlai zir tak te lalpan kan zatan mal som lo se